ole ka channel a kalo lom le vek chewa min la subscribe lo ten khong e min lo subscribe tu le like le share ti kha min lo ti sak le sham turin ka som mol chewani e Fabiana ram din sangi point of view je shona kara tlan liam nu chuan kan nufain inchhunglamah kan luta Bawihtea chu kan ui ne lo lavat inchunglamah chhovin kan room chu ka tifaya ka du ang ngeiin kan nupa room ka sona kan room hlui kha mikhual room atan kan hmang ta ni ka zawh nu chuan inhnual lamah kan chhuk thla a boya chu pi le pute chuan an lo oma anui hek rawa min hmuh chuan a thutna tanga thovin min ron pan vata kabula lo thlen chuan ka pawm kang vat kanu te thutna lampang chu ka pan pui ngala Fabi boya birthday pu nai to a kan tu hmuh masak ber ni angin ro pui the ang ber lom sak kan tuma in bua sei chanila kan ti dewa ngeiin dan kanu bula ka thut thlak rwal chuan alo ti zunga kan nyal lo ka le mai hi ni to a in bua sei chu hun ve to viau in thutluk na ang kha ka pawm vek ka ti a abu ngut mai ole chung khatle na te le kan thian thazwal te kan so manga pui theiang berin kan ti don nya phur zati da ti a ka pa po thut muna ka fa pa inchungin alo nui ve suka ka pa hi chu atong tlema jason nen anin an na lai beran hi alang tong tam viau lo ma se kanin po ema nuam ka ti tak zet Gracie po azirna zawh ve trep to a ma se boya birthday a chuan alo til ve man don lo thunga an exam lai ni bok nen aron vuina samai tlailama chuan boya chu ka bwal faya ka thlak fel hnuwa kanu le pate bula da in bwal turin bathroom ka pan ve ta chawa ka in bwal zo chuan ka kor hak tur la chuakin ka in bel ngal zung kom khara ron raka je shona mel ka hmungal zat ivalo thleng ma ve kati a nui suk chungin kalamaron pana min mel ring wang chuan lai tak chungin hmun nang ka hoi son dai inal lutuk aron ti supa kalo nui se ringot kale le tangin ti salam takin min la khoi lova kalet ma ka thu soi wang khan ani ti ka sia athom no te thlak le phota inhnuaya kan in zui thla a kan fa pa chu pom nolin kanu te bula kan kaldon thu chu shil ta supa pon lama kan in zui chuak ngal kara chuan lutin kan tlan chuak ngala kan fa pa la chuan apa motor khal chu lo ban boy ve seka Bawihtea tharo papa khan motor khalangai lom kati po chuan apa chu lo ban boy zel tho aban le tur chu kalo dang vata chu ta ring zetina tap chuaka apa lam chu en ve ngara jason a chuan motor chu kong si ra ti dinga afa patap chu ron banin a thlema mitui tamya lovina tra chhun zom char tho he naw po hi apa ina duat ti shelu tuka apa bula to chuan apang chang theilu tukhi a boy thlak lam ma thin chu ni local role papa khan motor khalanga ya kalo pumang che tia ban mai katum chu alo du dir lo te ka piang che ka ti le po chuan ala du chuang lova ka ngei reuh tak ani apoi lo min ti boy chuang lo ti hian ka pom pa mayang ati a ka hnial chui to lem lo lak lui po tumila du tlat chuang lo restaurant non mel zeta chuan adinga motor chu park felin achhunglamah chuan kanin zui lut ngal Jonathan chu apa chuan ala pom renga thutna lama kan thut fel nu chuan waiter lokalin kan ei du zong te min ron zot ngal zunga kan ei tur kan nga lai chuan thil ho te soin kan in bia a ei tur lo thlen ta ka chuan kan ei ngal mol Jonathan chu apa bula chuan a thu fel a ta Jason chuan ei tura bar le zeu thina mu nom ti zetin an pa fa in shai chu kalau thli rang dik tak chuan Jason hi huat na ka nei to lo ka ngai dam fel vek to a athil ti te wang khan a in chir tak zet ti ka hre chiang em a hun tha pek le chu tha ka ti ma se ama zo khian min hne tum ngai lo ma han lak ma sat nan tur ka hriat lo wangin ka ngoi reng jok mai ni thil te kan ei zawa chuak mai lo chuan kan thu renga ka fa pa chu ham le bai thina amuta chuak to ni ka ring boya kha kalo la mai do na mi amuta chuak to ni kha ka ti a nya apoi lo
ameng hlei thei to lo ni hi ti pa in Bawihtea chumin ron pe a kamal chunga hlangin ka oma chuan a bei chia la rei lova mu hil ngal mai rei lovin kan chuak thua ya Bawihtea mut to wangin in lam chu kan pan ngala in kan thenga kanu le pa te po chuan lo lamenga rei lo te kanin biak khoman nuwa room lam panin kanin zui chawa Bawihtea chu dim takin ka thla ka kamut feltir ngala Jason na chu a in thlak zawh to boka Bawihtea lo thli thlai tura cha in ka in thlak ve ngal zung zunga khumlam ka pan le hnu chuan Jason na chu khuma tanga ron tho chuak vata thu thleng lama pan ngala keipo chu Bawihtea si chetin kamu zui ve ngal Jason na chuan kan nu famut na lampang chu alo mel le deuh feng fenga kan bula lo mut ve chak ti ka sia chuta Jason khoma heni lo mu ve du em kati a iphalami aron tivat o lo mu ro kati chuan phur mel sitin khum lampang chu lo pana Bawihtea chu alaya mu a kan ko ave ve bok mate ilo le tle wang han kalom takset isha em itel lawak om thin lai khan engtin nge kalo thei po ka shelo kanun kharwa ka ichunga ka che dan nun rong taka wang khan keima le keima inti na thial ka du thina sin mule ngam tur che kani to lo ti sharang chungin ka in sum theilowa ka fapa nen hian ka ngai theilu tuk cheu ati supa ngoi rengin athu soi chu kalo ngai thareng kati na to na zong zong che kha kala let le thei to lo ti ka sia ma se lim taka siam rang che ka du to ni voi khat chau min ring le turin ka ngen che ni lim taka siam reng tur che in ka thei top ka chuang kho ngeiin voi khat chau min ring le turin ka ngen che ati a kamel renga athu soi chu soi mai mai lo ti chiang takin ka sia ole karingang che kati a mel chu de sor sora kan fapa chu ron bo kanin ka hmuya chuan aron fop wang wanga kalome khovela mei chelim bera ka siam nge yang cheti ka tia me atile supa anua chuan thil hote te soin thom dim takin kan nui dun le hak haka Jonathan birthday ani a chung kolei na nai le chan thazwal te chu kim takin an lo kala kan fapa po no pang ho bula in fiama no hamati mel khop mai alo mi tu no fa pon local ve a fanu polian tu ema boya ain thathumi na upa a mel thare usia alum takset Jason na chu kabula chuta kan thian te chuan min fiam se usewa inga ma langai du thak lo le ngal kamel rom roma a shelo dir tat di ngala ka ngei reuh tak tak ani chote kan ei kham nuwa chuan kanin kom loma kan thoma tham ham viau kan zawai chuan kan hlim hlom le kanin po in kanin ngam tlak hlom boka anuam viau mai zana ni chuan cake kat na te kan nei le kan nupa chuan boya chu cake kan bara ani la chuan cake chu lo ban ve chena akutak kai chu Jason in rin lo lain amaya tat lor maya an lo nui hok hok loma Bawihtea ber chu alom bera tangin anui hek hek rewa afapa chu kapom na tanga ron la lukin anara chuan tli matat ve midang te chuan keini chu hmuh nom ti setin min lo mela an mel chu hmuh nuam hlom tak set zana tlai deuh to ta ka chuan ho an rot hloma an ho fel vek nu chuan a re khop mai Bawihtea po voina tal chaw ve deuh bok nen amu hil tui to hle keini nupa chuan voina kan hun man dan te soin kan lameng dun kar thung Jason chu ron che phuta Bawihtea chu ron bo kanin kasir lama chuan ron mu kadul chu ron chul ngal hau hau bok mate kamomo viau chenia ka beng bula chuan sexy jetin aron phur sur sura ka chim war thei ka thok lak dan te diklo ngal vek ni mai hian ka sia ka chunga chuan aron lon kaya chiang zetin min ron mel runa ati chi lo kan fapa har mayang ka tiloi deuh rata thom dim kan ngai don ni chu ti supin ka hmui chu aron bo thu angala min ron fu tak ngong ngong nu chuan ka lo chang let ve tan ta na ti chuan zan lam party hmang le ta ni chu
dam chuan hunte kal chaka kan chung kwa kan hlim em bok jeshuna chuan ani telin min ngai sak zwal a Jonathan la duat chikimina duata kanin hial pha fo idua lutuka aswal zo vekto katila in enga mangai du tir si lo kan fa pala hian apai na duat ti em maya han haulek hian apa bula tlan taw ta thina apala hian alo lak nat pui thei bok si mania ka hau phei chuan jeshuna jok chu lo ti tawa abiak tong thei reng lova boy thak du takani mate hotela kalluk anga ya kare lawang o jeshuna chuan ati a tuna zan lai ni chep to a apoi mo le ni karing boina omem kati a o boina tia lo thon omani lo hlau tong lo la kalau hole fatang ati supa a in siam zui molmola a chwa nu chuan Bawihtea chu amutui hle to kamuthil lai chuan ka phone a ron ri a ka har chiang ngang mai ka phone chu ka ban vata jeshuna lo ni hello kati sepa kapi hemi phone nei tu hi ache swala hei tu na dam doin lam kan pan pui me ka in local theingem mi pa pakhat chuan a ron ti a ka bing deuh mu pa ka changem po ka shimu mal lo inhnual chukin kanu ti hina chanchin ka shil vata boya chu ka pua a kan chung kwa chuan dam doin lam kan pan nga la dam doin kan thlem ma jong chu ril ru tong trai na ka nei chara dam doin kan thlenga jeshun na omna lam chila chuan kan kalvat doctor chuan jeshun chu lo check me ka ni kho shelwin lo om thunga a check zo chuan kan bula lo kala lo thon tur om love alu tle mina so dewa chu wang chuan ni kho shelwin omani rei lo te hnual lo har thuai mayang ati a ka thoveng deuh hoka abula chuan kan thu pa alo har trep to in karing rei lo te hnuah chuan aron hara a har ti ka hriat rualin ka kwa ngal chung ka in sum man thlot lawani ka hlo thon man zia kha min ti hlau thong nu tu ka lom voi khat ma ti hian om to su ka ti chiawa nui suk chungin ole ka om to lewang ati a doctor chuan a cheka na ani lo bok nen kan ho thei ngal thu soya in kan thlen chuan kan ruma kan chho ngala Bawihtea chu mutui le to khop mai khuma mu chung chuan kan ti malmala ka hlo thon zia thungut ka soi ka kalsan don lo cheu chu shareng ro irwala ke pen turin ka lo pianga chu wang chuan engma hlau thong to su ati a ka thla muang le em to mai jeshuna chu na kal theilawa in lama kan chung ko bilin kan oma anuam kan ti thei hle grace pozir na zawh ve trep to a lo ho hlan mula ngak lir to chu po Jonathan awang hian a chil hlum lo chawa ni tinin aron video call nge zel mate Bawiha naw ne chak to karing muna chuan ka beng bula ron phun sopa ana ka ngok zawh alama ka ti room mut malo ka upato fanei vat ka du athlem bera pathum tal ka du donania tile ka chunga ron non kai ruala kalo mel rom roma Jonathan a harang khoite chukro ti pa in a oma kanama asod lo kher mai zing ka har chuan Jonathan pe pa fa chun lo om to lawa in phi fa in inhnual lamah ka chhuk thathuaya ya kot zola an pa fa chuan an lo in fiama hmuh nom ti zatin ka en vong grace polo ho to a kan fa pa chu chang deuh chuta zan lama poria pui fo mai kum khat le chan ve chawla ni chung hian a fel em alum om tak zet tunlai ka om dan hi dik lo riawa zingkara hian kalwa ka chuak thei em mai boksi ka chu me du deuh te rim ka ngai theilawa karai ni karing jeshuna bula kala choi du lawa ke man chian ma sakpot ka du wang ani jawara test kit ka da thatchu kala chuaka bathroom lampanin ka kalwat reilote ka nga nu chuan rinsen pani in thai kul chu ka hmu a ka hlim tak zet jeshuna shil hlan ka ngak lel to tak zet bok na akala alo ho hun chu kalo ngak ran
in alo thlen chuan a chho hmel hle a min hmuh chuan kalam lo panin ka chala fop wangwanga kan fapa chuan ni na ompui le to a kan nupa chuan room lama kanin zui chowa in bual turin bathroom lama pana test kit hum ran chungin alo chwa hun chur chu kalo ngak rana alo chwa nu chuan thumno ha in in thlak mol mola a in thlak zo chuan kalam alo pana min run ko me tum chu kalo dang vat makti mel sitin min ena he hi an pute ti le ka test kit kan lai chu me bel ka rwala a en de ufang wang nu chuan irai mo aron ti hu a kalau buk ngat ngata ka chuan lim ti shat setin anui chuak khoka a mel chu mu nuam tak set kalo me irai ma sakin ka duat thaisi lo che a tuna chuan ka thei to ka duat che ka tumang ati a mit tui tling pamin kamela mit beng te sor sorin min en veran bok jeshana suya ngeiin min duat em a thil tha sha ta piang chu aron hona eitur tha min eitir bok ka thau de kung to a jeshana chuan I chelo jok min ti a ka hlim em mai ni kadul polian ve to hli a jeshana chu na po kal lovin min ompui chu ta in lama tangin na chu thok mol tho vu in lam chu ka puma nuam me ulo jeshana ka shil chuan damdoi lama kala rota chu tianga na la ni lo wang chuan ka hniala room lama min ompuya ma se thok le khataron na ta chiama jeshana chuan kanu te chu aw chula kanuin min ron hmu chuan naw ka ve ti sha thiam ngalin rang takin damdoi in lam kan pan ngala jeson lal chan chwa point of view matei naw ve na ruman nor lu nu chuan ka ve ton chena ka phur rolin kanupui na lai mel ka mu shom ka ti ni darkar thum mut chu kan hak to ka kal kwal rang lai chuan room chung lama tang no te trap ji kan sheta a ka hlim dan chu ka soi fia thiam lo zok pathian ne na lom thu ka soi sapa no ten ron pum chhuaka febi ang takset a mel tha ti hian ka soi fia zo lo zok hian ani mi pa bok kan nei le a kalom em tho kan damanga fanu po kan na nei ve ngei ka be sei tatani dam chuan hun po chel din rang thai ni lawa kan fapa Freddy lal ompuya po atlei to hle a Jonathan ang lo takin a travel em a ma se a swal chuang lo Jonathan hian anaw hi to athiam ve khopa ata chei box si a pomatum na sa thina ma se ala zo che box si lo pom lo mai ro kan ti la hian ati taw ve bur zel box si a ha thlak ve du tak zet na kabang in kalut cha chu ka fapa te pani chuan min lo pana Freddy po chu akal ve chet thei to a kabulan lo then chuan an u naw chuan kapom kang no la an te ring dun hle kanu le pa Grace le Phoebe te chuan min lo thlir ranga hei ba kanun hlim om hi ka le thei po ka ring to lo kumle nuwa chuan apa Freddy hian min ti boy zel nia ka fapa upa jok chu ka bula lo kalin anaw chu ron he ka Freddy chu anu lama kalvat a u khai ti boyam ni kanupui chuan ati supa ai rang to kin alo ti kan nupa chuan kanin ena kan nui dun ta ringuta a u khati boy lo tur o nang chu no pang feleni kha ati le a alo du lo ngang mai kumli lek ni chung hian a in lop upa ve em boksia no pang lo ati lara o tlangwal ngat ati le fata le inhnual lamah api le apute kha an leng chhuak don ka sia zuk chhuk ula an bula zukal ve ro ule kati chuan phur takin an tlan chhuak don ngala kanupui pumpua lian ve to takading lam chu kapana adul chu ka chula ka fanu duat te lo chhuak vat to la kati a mi pangi mai chani po kan la sha lo hi alo ti a mi chani don ti ka sia lom ka lo ti chuan aner nang tun thla hi anaw nei thani to a in ring kanom to zan lama chuan kanupui chuan naw veita a amang bokin ka hlau thong ka veiton le chen ringot narsin no te lo pum chhuaka me chani e a mel thalatuk aron ti a ka fanu chuk en wanga a soi dik cha
ka fanu hi mel thatak zetani damdoin kan chwa san chuan chung ko leina nai tinen chuan choi khom na kan neya kan hlim dar viau zan lama chuan an tin dar ta hloma ke ni po kan room lama kan chowa kan fa pa te ro ani na ria puidon thung ani ka fanu nute du tho taka anne chu ka thlir renga fanu ko thin em chu tu na ka nei ta a pathian ne na lom thu sei sen lo ka batak meu ani amu hil to ni hi kanu pui chana ron ti sapa mate kalome fanu du am tak min pe ka wangin katia anui hak pathian ne na lom thu soi jok ro fadu am tak pathum min pe a aran ti ve de sep ni e nang ang nu pui chalut tuk min pek mai ba ka fadu am tak pathum min pe boka engtik lai po lom thu soi reng tur kani kati sepa anui sen chu ka thlir reng ka hmangai che kanu pui du tak kati a ke point ka hmangai che ka pasal du tak aron ti ve de sep ole khati zong kha tuntum kan story Fabiana bi ka chuan lo zawh le ta a min ngai thak sak tu zong chunga kalom em a shitlang om na chungin intan karon ti ve tranga kalom tak zetani chuan story min petu bekai chunga khan kalom tak zet boka le peka thon thunga inom tak kan laron ti chuak le ze danga ka voi khatna ni wangin tam taka thiam lo na te po kalo neyanga ma se ma kan son zel tura ngai la min lo gai thak sak zel turin ka som ngal mol bok chewani e kalome